Ne saka te hi a nuam a, kan hun laiah ti mai ang, kan kan chak laiah chuan sahnu thar kan han hmu a, tur tawk te kan han chhui a, kan han hmu a, kan han kap a, kan kah tawh chuanin kan lawm ve tawh a. Saka hi a mak deuh, a mak riau mai a maw? Lo kap reng pawh ila kan lawm reng. Nikhat a pahnih pathum ka kah pawhin ka lawm tho a. Sa kap, sa kap ve reng a, a lawm, a lawm thiam em intih chi pawh a ni lo. A lo lawmawm em ni saka hi maw? Ni e tiraw. A ni duh khawp ang. A lawmawm thar zel a ni. Umm lawmawm thar zel a. Umm. A va ei leh eng maw vak pawh kan ti lem lo. Saka hi a nuam hrim hrim a. Umm. Chuan sa nena in inbeih eng emaw han hma nghal chang nena in inbeih kha hma a hmasa khan i sawi a, chu lo chu eng emaw han inbeih in nei em? Aw hei sanghal hetanga hlauhawm lutuk lo hi chu nghal rual hetanga sanghal a thi lo va si kei chu ka ka tluk lo ang te hi an han bawk ka ka nawn hi ka uar vak lem lo vang hian ka silai ka dah chempui hi Ka phawrh mai thin a maw? Pakhat phei chu Sumar Suma chu thing lo deuh mai thei. A pate chu Suma pui chu ni mai thei a. Hnawk hmai khan a lo bawk a. Tikhanin silai kha ka tung daih a, chempui nen ka va Kal chu min rawn bei a. Min rawn bei chiah khan khan sap mai chu mihring hi engemaw deuh ni chuan kut thlak hi lo na hle a ni hi ka tia maw. Hei tuna kan nu pawhin a sawi reng a, hmui pawh awm lo a tia. A mit a mit hnuai hian ka sat a bum hnawk thei chu. I va han sat na em em. A mak kha ka ti lut kei pawh khan mak kha ka ti ngawi ngawi mai ni ka en thin a maw engtin nge a a ruh a bun theih eng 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 tha nge ka neih tih te kha ka ingaihtuah a ni chu. A nih chu i van sat na em a rawn pan phei a rawn tlan phei a mi Aw a rawn min rawn pan min rawn bei khan ka sat ta. Aw. A thal nghal tawp mai. A nih chu nih chu. I sat na em a nih chu. Sazuk patuai pakhat ka um a. Ka um tau kan man a ke kan sat a chawk chawk mai leh a. A ke sat vung hnawk mai. I kah hliam a ni chu chu. Kah hliam na kah lo hrim hrim. E kha i va pui ve. Chutiang ang kah loh hrim hrim chu. Ramsial kua zing dar Syria ka um a tlai dar nga ka kap a ka a chau tawh lutuk kal phei thak lo. Ngawh rawh. Um chau thei. Ramsial Ramsial hi um chau thei ni aw. Ngawh rawh. Suzuki ka i um chauh chu i va han turu em em veng tin eng um chauh theih aw. I va han Ui ui nen ui nen kan um a maw. Aw. A nih chu nih chu. A chak chak chu chak e an chak khawp mai. Umm. A ni lutuk ang. Uiin an lo bo anga an um zel ang ui an chak bawk sia maw? Umm aniin an bo ve zel a keiin ka um ve zel a tikha. Umm. An um kha. Turu khawp mai. A ke a rawn sat kha chu ke chhawk daih. A ke ru a ke ru kha engtin nge chhawk thei ni? Eii i va han turu ve le, i kut thlak a na em a nih chu. Tichuanin a tlan thei tawh lo vang a. Aw a tikhan ka hman tawh a lehlam keiah khan. Aw i hrat Ka thian i hrat ka ni thian hi te ka ka thian pa ka ko a aw keiin ka man keiin ka man bet ta a ka thian pa in a va tlum ta a ni chu. E kha in turu hle mai. Ramsial chu i Kan ramsial Kan ramsial um kha lawm hei tunah Vathuampuia ka tupa ka u fapa a awm a. Patling leh patling mihring leh mihring hi kan lo inthlo thei a ni hi a ti lawm ramsial kan um tak tak chu. A KM in ka inthlo deuh a ka thianpa nen khan. Khai i chak hle a nih chu nangmah pawh. Nileng ni um a nia. Tun hma Sirili Siri thum sawm Sirili bawr velah khanin helai Chhimtuipui district ah pakhatna lawng hei Entlai siakah engkim high jump long jump ah pawh ni se tih khanin a district tawp a pakhatna ka la lo. He chuti chak lo chi lo ni lo chi lo turu em a nih chu. SP SP in direct in police a min la a ka duh lo. Eng nga ti nge? Nge ka rilru ve ni kei pawh kha. Engah nge i duh lo na chhan a tia, a mi ka va paih lo ka tia, police ni avang mi vuak tur ni em ni tia, kan kan pu ten vawr u chu vuak a ngai dawn a ka paih lo ka ti, ka hnawl ka hnawl chak alawm. A hnu tun hnu hian i ui viau lo maw? E, tunah hian ka ngaihtuah thin a, ka lo thawk mai lo kha ka ti thin na ka inchhir ve reng. A ni lutuk ang. Thawk la chuan i pension daih tawh dawn nia maw? Umm, RC pakhatin ka pension ang. Aw, pension ang. Tun hma kha chu lehkha thiam khan tam lo a, pawl ruk chin kha chu lehkha thiam ang kha ni ve tawh si maw? Ni e, pawl ruk chin te chu lehkha thiam ang khan nia. Eh, kha mi vuak i peih loh vangin han en tang lo ringawt mai a ni, a va han ui awm ve aw. An duh hle che a ni. I va han Vai vai SP a ni maw? A direct in ka la nghal tawp che min ti. Khai a. Ka thawk lo mai ang ka ti sak a, ka hnawl lo. A nih chu i va han in fit em ngaw rawh eng ang chiah tlan chak ngei nih minute khatah chuti zat siam velin. Ka inti siak ti mai ang Lawngtlai Vengpui ka in tlan siak ah khanin Chhimtuipui district ka in tlan siak ah khan ka hnung lam hi kan vei khat Kan han thlan chhuak a, a vawi hnih a chan ve ka kal hian ka thiante ho kha vawi khat thleng lo te pawh an awm. Feel a in tlan kual a ni. Ka kan tlan a, kan rawn let leh a, an tlan leh ta maw? Ka kha ka nghak hlawm thin a, ka nghak hlawm a tikhanin Sam sam thum sam li vela ka tlan san leh tho thin a tikhan ka fiam mai mai tho. I hriselna pawh tha ni maw? E, khawsik dap lo hi ka hre lo. Umm, a ni, a ni. Hei sanghal nen ka inhliam a, tichuan motor ah motor accident ah hian ka thi tep a leh a chu chu a ni mai a kei chu. Umm, umm. Ani chu ngaw chuan high jump a ti nge long jump? Aw long jump, high jump. Aw high jump ah khan. High jump, high jump ah hian fit nga ka zuang thei em aw? E khai, i va zuang sang ve le. Elo, high jump kan han zuang kha a khi a khi tu awm lo em mai, amahin zuan tir ru an tia an hotu te khan. Tah khan SP te khan an awm thup tawh maw? Aw. Mi lian tak tak te kha. Aw. Amah khan lo zuan tir teh u an tia, midang kha chu zuang zuang tha thei khan awm tawh si lo a, keimen ka zuang a. Hmuh nawm an ti ngang che nih chu. Umm. Ani long jump ah chuan eng anga thui nge? Lawngzam khanin fit 14 nge ni kha aw ka zuan aw. A khai. I turu hle mai a. Fit 10 zuang te pawh an awm ve a maw? Umm. Ka thiante ho pawh kha. Umm. SP chuan hmuhnawm a ti hle dawn che anih chu. SP hian hmuhnawm a ti vai a ni bawk a maw? Aw aw. Vai ho phei chu an mi ngaihsan tawh hian ngaisang thei teh mai a nia. Umm. I van turu em ve aw. Nula ho chuan an star ngawt ang che. Kan la tleirawl lai kha ni ve bawk a maw. Ek, i va han lak dawn em ve aw. A ni em, a dik em. Ram buai lai, ram hawi, ram buai lai khan Major-in intihsiakna a siam leh alawm, Vawtawngpuia khan maw? Khatah kha chuanin Fa pahnih nge pathum, fa pathum kan nei hman tirh khatah khatah khan ka ta pawh kha kal a chak khawp mai. Sam zial lian pui pui ho nen hian a inbei emaw? Aw. A min hneh lo reng reng. A mei zawk reng reng kha lawm dan lawm dan kha kei kha ani ho sam zial ho zingah chuan Pate takte ang kha ka ni ve mai sia. Aw aw. Chung Samzial ho chu Sikh ho ami? Aw Sikh ho. Sikh Samzial ho kha. Umm ama sipai te ho ani maw? Aw a sipai te ho. Sipai te ho nen kha ka inbei alawm. Umm. In englo puan tuama invuak te leh suk innawr te, inherh te engkimah khan Min hneh lo pakhat mai. E khai. I va han turu em ve aw, sport lam pawh i lo thei hle a nih chu. Ka pa pawhin a ti thin a, i pate a i palian lutuk lo a, i pu Lalzam lo ang chiahin i chak ni hi ka pa ang chiah i chak min ti thin lo ka pa pawhin. A nih chu nih chu chhun tur i nei tha em a nih chu. I pu i chhun a nih chu. Inbuan inbuanah pawh hian ka ai lian pui pui pawh hian min hneh lo. Umm. Tha hrui ngah hle a nih chu. A nih leh chutiang tur chuanin ei te pawh hi thei a ngai riau a. Ei hi kei chu chanve hi chu Zingah kei chanve, chhunah kei chanve, thlaiah kei chanve, lo ka vah hian ka ei char char mai. I tur hle mai a, chak tur a nih chu. I hriselna a that bawk a, ei in i theih bawk chuan a bak chu. Lo kha Lo kha thla 26 ka vat a, tin 11 ka tuh. E khai! A zau lutuk a bualin mual hnih ka vat. Thla engzat chiah mai tih kha? Thla 26 maw? Thla 26 ka vat a, tin 11 ka tuh. Aha! Lui atangin ka vat tan a, a tlangpui chhuak tep ka vat. I va han turu em em ve la, nangmah ngawtin ami tuh? Aw, keimah ringawt, buh buh tuh erawh hi chu kei chu ka chak vak lo maw? Umm. Kan nu kan nupa hi ni ni tin hian thin khat zel kan tuh a. Tin chak alawm le. Ni engzat chhung ni engzat chhungin tuh? Tin 11 kan tuh a, ni 11 kan tuh ni chu kan nupa hi. Ni khat a tin khat maw? Aw, ni khat a tin khat. E khai khai khai. Keini kan buh tuh hi kan thlak tlem a. Hei vang hian kan lo hi zau thei riau a maw? E a nei lutuk ang. Tunlai hei Buktlang a an lo siam te chu ka en thin a, an buh tu te hi an thlak hnem thei lutuk a. A ni zel tawh. Buh pawh tawk. Khawi hmunah pawh hianin a ni chiah. An thlak teuh teuh tawh. Tin khat hmun te hi hmanlai ti bem hmun vel lek a ning chu tih tur alawm. Chu chu lo tin tin hnih kan tu an tih te hi tin chan ve hmun ang te daih a ni thin aw. Tunlai an buh tur dan chu. A dik lutuk. A ni leh, chumi kum chuan engzat nge phur engzat nge kawt in ti nge phur in ti? Keini chu tin kan ti thin. Tin riak kha kan thar nghal sawn a, tin. Tin engzat nge emaw in thar? A bu A bu tak kha tin zanga a tling lo hretin ka hria, zali leh sawmriat nge min aw, buban kha chu buban tin engzang nge kan thar kha ta kha ka theihnghilh a, buban kha tin sawmbuk vel chu a ni awm e, zanga leh tih chu kan thar ni chu. Inseng rei em? Seng seng rei lo, kar khat a ṭin za zel kan seng a maw? Ei, in han turu em em, in nu pawh chu a chak hle mai a. Chak e, ka nu hi a taima a, a chak lo hnathawk. Umm, in taima nupa in in chak nupa hle a ni. Kan ṭhat laiah chuanin Kan lo zim ber tumah hian Chinga team li chiang reng a. Keini ho chu an nu ka nia, keini ho chu maw lehkha kan thiam lo a, hnathawk lampangah BA te kan ni, MA te kan ni aw, chutiang chuan kan thawk. A dik lutuk ka pi sawi chu dik lutuk, in taima em a in chak bawk a ni. Tichuanin ka nu hi chu hei kei ka ram va engemaw pawh ni se amahin a thawk ve hmiah hmiah mai a maw? Mi a phut lem lo a. Kei lah chu ram vak mi ka ni si a. In nu chu a tuar chhel hle mai, a fel hle a nih chu. Chin ruk chin sirih hmun te hi chu lo pangngai angin kan siam a. Aw, in in ngaihsan awm hle mai nupa chuan a, in vang lai tak tak a in hnathawk lai hmuh chak awm. He tu tunah hian kan upa tawh ti mai ang, chutangin lo tar thei vak lo mai la, vai bu kan han ei te kan thin hi a rim thei a nia. A ni lutuk ang. Tunah pawh hian lo ka siam mai dawn em ni ka ti thin a. Covid chin khat hun te ka siam a mahni a ka va seng a hei tunah buban a la hmin lo deuh a kar leh hi chu ka seng leh ang buban. E bu pangngai chu seng zo tawh a. Aw. Engzat ngei thar? Ka la thil lo a hei. E. Engzah nge ka thar thei dawn ni. Chu ni chu e khai a. In vanglaiin buh in thar hnem thin se tun hnua vai buh han ei chu nia lehlamah chuan a rilru te pawh a a na ve duh ang a mahse a hahdam thlak ve deuh tawh tihna a ni mai lawm tiraw. Nia hahdam che hahdam thlak ta mahse la tun hma chuanin khawvel hun khan a zir ve a pawisa nga hi Awm vak lo mahse buh kan ngah kha chuanin pawisa hi kan buai ve bik lo a maw? A dik alawm. Englai pawhin buh hi kan thal thei ta a ni. Pawisa kha chu buh kan nei chuan pawisa kha chu nei sa ang tawp a ni mai. A dik chiah. A leitu hi an tam a. A buhfai leitu te, buhhuma leitu te kha an tam em a. A ni lutuk ang. Tichuan i vanglai chhoah i chak em em mai a, chu sipaiah hial pawh direct in an la sen duh lo va, tiang khan hiah intlansiakna te long jump, high jump engkim mai a inbuan thleng in i lo all round hle mai a. Ramhnuai han vah vel pawh chak lo chi lo ni lo a nih chu. I lo turu em mai. Tunlai mi chak englo kha ka ka en thin a, ka that lai chu ni se ka va chak em ka ti thin a lo. Intlan siak te a intlan siak te Aizawl a intlan siak te kha ka en a aw. Ka hun lai chu ni se aw ka kal ve tur nia ka ti thin. Aw e, i lung te pawh leng khawp ang. Vanglai vel in ngaihtuah. A pakhatna va lak lo pawhin. Ka hnihna chu ka la dawn hrim hrim ka ti thin a maw. Pakhatna pawh ka lak ka ring. Tuna a inthlan chhiak thin te hi maw. Ka chak ka hun lai chu ka chak lai hunah chuan ni se pakhatna ka lak lohna ka hre lo reng reng. A thlawkin kan thlawk mai lawm le. A ni lutuk ang. Sak thu lo a maw. A zing hian kan zing tawp mai ni. A nih chu. Hmuh chak awm hle mai a tunlai han ni se aw. Ka ram va ka ram va lai pawh hianin awi pang deuh leh mau hmun thing hmun hi chu a chhuk thlak zawk a, ka kal chuanin silai ka in pai daih a, mau mau ler thing lerah hianin lui thlengin zawng ang hian ka ban tha mai ni. I turu ni turu. Mi turu. Hei tunah Bung Bungtlang Bungtlang leh Vawthuampui hi tun hma motor a lut lo a maw? Aw. Ke in kan kal thin kha nia. Umm. Hei Bungtlang hi a langin Sipai Camp-ah khawnvar tui a langin ka lo la thin lo. Eh, kem engzat? Vawthuampui atlangin. Mel engzat vel hi niang? Kem engzah nge nang aw hei hi. Ka hrethiam lo. Bungtlang leh Vathuampui chu a inhlat riau ang. Inthat e ke ngawt a ni bawk ka maw? Tun kalkawng ang kha ni lo va. Zing. Lui kawr, lui dung. Lawngthlai, Lawngthlai leh Bung Vathuampui pawh ka ban daih lo. A khai a, i va han turu ve. Kami lai chuan motor a lut lo bawk a. I va han pui ve aw. A ni leh maw? Bung a Bungtlang leh Vathuampui inkar chu maw? Umm. I kal chuanin zingah i chhuak emi nge chawi khamah? Aw zing zingah ka chhuak a. Chuan ni tlak hmain thleng leh hman em khaw en laiin. Aw, dar thup velah ka thleng daih. Kawnpuia chaw ka ei a, zing zing chaw zing chaw kawnpuia ka ei. Chuan Bungthang sipai camp-ah ka kal a, khawnvar tui barrel barrel te zerkan kha. Maw zerigan kha. Zerkan kha ka phur a, rawn haw leh chu. I va han turu em, i ngaihsan awm hle mai, pa ngaihsan awm tak i ni, i i turu em mai, na ngaihnawm lutuk. A hei a lo rei ve leh ta deuh va duh leh tun tum atan chuan kan duh tawk leh phawt mai dawn em ni ang. Aw ni e. Hun remchang hmasa berah tih vanglai kan sawi chho leh dawn nia aw. A ngaihnawm em mai, sawi lo a la tam dawn lutuk. Tiraw? Sawi lo a la tam e. Aw, a ram vah, a ram vah kher lo pawh. Umm, a ram vah chungchang te pawh sawi tur ka la ngah a. Aw, aw. Na ramhuai Tih leh thla hrang tih te pawh a la sawi deuh lo ril hrim a maw? Aw e, kan ti zel ang. Kan sawi zel dawn nia. Ni e, i thlalak hi, i thlalak hi ka duh lutuk a, i thlalak ka nei tlat lo, hmanzan ka inkawm khan ka lo sawi theih nghilh a. Ka thlalak kha ka fapa lo thlen hunah min la anga a rawn thawn dawn che nia. Awle awle duh leh i i saka lu vel hi kawlel a nei em? He saka lu hi a bawrah hian bawr a siri nge ka dah a, a hnawk sak kan che kan pai vek alawm. Nia a nei ve duh tunlaiah chuan turaw eng emaw deuh a nei. Saka lu reng reng ka kawl lo hei. Tunah kawngkhang ah hian pakhat pahnih chu awm nge awm lo nge? Pai vek mah nia. Kan pai vek mah nia. Lai ler ah sawi in tang. Ka fapa te ber khan a ui thin a ani hi thei hai ler kung a tlem a tar mai mai a maw. Mahni lawk a kan. Mahni lawk a kan pai vek ti chu. E ani chu ani chu a pawi lo e pawi lo e. E lo dam tha zel ru aw. Naupang ho te nen pi te ho nen khan aw. Nangni pawh dam zel ru. Awle.